Hei hi hetah Korean noodle ei a nih hi an ei nasa mai Kawli ka u kawl i hming min hrilh thei em? Asian Asian nula hetah Falam nula hetah pawh Falam nula Mizo nula an awm lo a ni. 피두가 씨 지금 뭐 먹고 있어요? 어, 우리 우리 같이 이거မြန်မာ 모힝아 미얀마 모기 네. 미얀마 모기인가? 미 모힝아 떡 너무 맛있어요. 정말 맛있어요. 네. 뭐, 어, 말해. 럭지야 먹고 먹고 먹어 봤어요? 먹어보세요. 먹어 보세요. 네, 감사합니다. 괜찮아요. 음. 저는 배불러요. 어. 알았어. 다 김난도 씨 숙제 했어요? 네, 했었어요. 언제 했어요? 아, 오늘은 3시 반. 예. 와, 너무 빨라요. 어제 잠을 안 자요? 조금 차요. 이난도 씨 숙제 잘 잘해요. A chung bera lehkha inziak hi i yungza senghua sujik a ni a, a chhan chu instruction for residents tih a ni a, hetah lehkha an ziak a, hetah hian kawl kawl ho Korea tawng ka va pe dawn ka thiam ang tawk. 와, 지금 뭐예요? 숙제 숙제 숙제하고 있어요? 숙제하고 아, 숙제하고 있어요. 하고 너 뭐가 되나? 끝났어요? 안 끝났어요? 안 끝났어요. 어려워요. 머리가 아파요. 너무 어려워요? 도와주, 도와주세요. 아니에요. 안 어려워요. 너무 쉬워요. 나이가 많아서 한국어 어려워요. 한국말 재미있어요? 한국말도 어려워요. 어려워. 네, 알아요. 재미있어요. 알겠습니다. 한국말 재미있어요? 아? 안 재미있어요? 한국말? 한국말 재미있어요. 재미있어. 좋아요. 그럼요. 이름이 뭐예요? 이름이 뭐예요? 이름이 난슈지입니다. 어디에서 왔어요? 미얀마에서 왔어요. 감사합니다. 이름이 뭐예요? 저는 셰르투입니다. 어디에서 왔어요? 미얀마에서 왔어요. 감사합니다. 만나서 반갑습니다. 만나서 반갑습니다. 맞습니다. 괜찮아요. 나중에 봬요. 나중에 봬요. 또 봬요. 또 안녕히 봐요. 계세요. 안녕히 계세요. 또 만나요. 월요일만 네. 아, 화요일에 만나요. 다음 주 화요일에 만나요. 열심히 공부하세요. Hetah hian putar pakhat a awm a ka va kawm leh ang ka thiam ang tawk in ka va be leh ang. Chicken 뭐예요? 지금 우리 빨 빨래 빨래 써요. 빨래요? 빨래요. 어떻게 빨래요? 어. 물, 물 없어요? 뭐, 뭐 있어요? 아니야 아니야 물. 이거 물. 뭐, 나 저거. 아, 신경 없어. 어. 누구 볼래? 누구 볼래? Hei thawmhnaw sukna a ni a tihian chak em nuam em aw engtin a helai ah maw helai chu upa chauh tih theih naupang theih lo upa i nih hun leh aw. Temaw ei exercise lak chuan a lum ang chu inhnuai kan tum leh a vawt leh ang i chak tawh em chak hrih lo a i ban chu lian tawh vi. Aw lian tawh lutuk alawm i ban a sek tawh lutuk. Engtin maw? Chau tawh em? I chau tawh em? Chau tawh maw i thlan te chhuak em? Tawle. Lala exercise lala ka ti te chuan. Hian. Va chak tawh ve ban chu lian tawh ve e a va mawi tawh dawn ve a pum thau zawng zawng a bo vek dawn ni enge ngangi Pawt pawt vak rawh. Apa mi cho zau đây tao mà tặng ngồi là đâu lại phải thậu chặt Ừ.